Ni thar lawmawm tak Lalpan min pe leh a, Pathian hming chu fakin awm rawh se. Pathian hian min khawngaih, min ngaihsak hle mai a, kan bul tan atangin beisei a pawl a tawngkam takin kan dil leh kan ngaihtuah ai nasa zawk a ti theitu a nia. Pathian hian min tihsak nasa em em mai a. Thuhmahruai a tawp ni ni bawk a kan neih lawk duh chu a nihna takah chuan MCI-ah hian kum hnih kal ta mai khan rawn kan bawl a, programme kan siam khat khawp a ka lo kal hmasak khan kan nin tawh deuh te ka ring a, helaiah NMCF programme chhunzawm turin ti hian kan han inbuatsaih a, kan pastor nen pawh Kan inbiakna ah e in kohhrana kan lo luh thawh tan ah kan lo lut anga thawh leh ah zan inkhawm lovin thu zirin kan tan nghal anga maw? Kal tur kan awm dawn em ni te ka tia. Amaherawh chu committee in huaisen takin hma an la a Pathian rinchhanin beisei aia tha thawh leh nia kan han kal a. Entir nan Mizoram lam ang chu ni sela chu zanah Speaker ten thu an han sawi phawt loh chuan chhun pachanga inhmuhkhawm nghal hi har khawp mai helai pawh kha nih kan ring deuh va, marawh chu lo ni hauh lo va. Tin, hnathawhna ram a nia, chu kan hnathawhna ram kan tul em em na ramah chuan mahni inphatin, mahni intheihnghilhin kan hna te dah thain, A then chuan a ni puma kan hman loh pawhin a shift ang zawng pawh khan chawhma chawhnu kan ti hram hram a, kan kohhran len dan nena ngaihtuahin kan thuzir leh kan inkhawm kalkhawm percentage hi a tha khawpin ka hria a, chu chu tu min hip khawm mah ni lovin Pathian Thlarau Thianghlim a ni tih ka hria a, lawmawm ka ti a. Tin, nimin piah lawkah kan pel he a, a hminga speaker awm ta lo chu tiin kan naute leh keini pawh kan han zam lek lek a. Amaherawh chu chungah pawh chuan tha takin kan programme mar patin a kal thei a, vawiinah hian hei heti hian Pathian khawngaihna a zarah a tawp kan lo thleng ta a. Tihian kan sawi zawm lawk ang a. Tunah hianin nia kan hun hnuhnung a lo thleng tan a, i kan sawi ang khan hei bak hi rawn kan bawl ho leh tawh lo mai thei a, chuvang chuan inhlan chhawn tur, inhlan chhawn tur duh deuh kan nei a, he thu nia ka tum lawk chiah pawh a ni lova, marawh chu khilaia kan keimahni fianrial kan inhlanna thu a nia khi khi, marawh chu tukin chu ka rilru a awm lian tlat mai a. Hei hi nu leh pa te pawh khan maw i in fate education an lo changkanna tur kha a tha lutuk amaherawh chu in thinlung tak tak in ka thinlung duh zawng leh ka fate tana ka tawngtaina chhan ber hi chhandam an lo awm theihna tur a ni tih hi Pastor te Kohhran Committee te hnenah Pathian hmingin chah duh cheu ka nei a. He MCI Kohhrana ka rawngbâwl chhan ka duh ber, kan Kohhran member te tâna ka thinlung duh zawng leh ka tawngtaina chhan ber chu chhandam an lo awm theihna tur a ni tih hi lo ni ve rawh se tih hi ka sawi duh a ni. Kohhran mipuite u, ka thinlung duh zawng leh kan pastor, kan nu leh pa, kan Kohhran hruaitute, Tana ka thinlung duh zawng leh anni tana ka tawngtaina chhan ber chu chhandama an awm theihna tur a ni, lo ti ve tho ang che u. Chumi tur atan chuan ei turin pek tawn a ngai dawn a, chu chu tunah hian kan thupui hi a puitling deuh hlek dawn a, naupang tan phei chuan amaherawh chu inhriatthiam zawnga sawi hram hram kan tum ang a, nangmahniin ei tur pe rawh u tih kha intidam tawn maw, in ei tawn In ei loh tawn chu ṭahna a nia, in ei loh tawn chu chhiatna a nia, keh chhiat darh vekna a nia. In ei tawn hi chuan khawvel hi a ti nuam a ni. Tiro, chhungkaw chen ho a ti nuam a, rawngbâwl ho a ti nuam a. Hei, ah, ni e, an awm avang leh eng emaw a lo ngai lo la keimah hian ka rawngbâwlpui te hi maw, i Aizawl a rawn kan bâwl ho chuan tikhan an zai a, kan. Thu kan sawi a, inkhawm banah thla kan la zuai zuai a nih leh aw kan tia kan in eng lo va, kan han inhrawn a maw ka ei tulh tulh kha kha tha tha hi ka ti lutuk a, i nangni pawh in nih ka ring a, chu chu helai hianin khawvel hi la Lisuan chu chu i min chah lawm lawm kha a nia, kan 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 infuihna pakhat leh chu in hmangaih tawn rawh u. In inhmangaih chuan mi in ka zirtir te in ni tih chu mi ah chuan an hria ang tih a nia. Chuvang chuanin ka thupui hi a zau lutuk dawn a, hun a kal zel a, amaherawh chu a slide te kan dah na a ka rilru lan ang angin kan sawi deuh bawrh bawrh mai ang a. Retreat kha kan sawi a, i a hmasa berah khan chuan a hnuhnung ber ni hnuhnungah hian lo hre leh lawk ta ila, Lal Isua leh a zirtir te khan Program a hranga an hman chhan kha, an vacation an lakna chhan kha a inhmeh riau. A chhan chu an tul lutuk a hmanni ah khan ka sawi turu, chaw tak ngial pawh an ei hman lo a ni, an inpel zut zut a. Chuan chaw pawh an ei hman lo va, tichuan zirtir te chu Lal Isua'n thlaler hmunah hian a hrangin lo kal ula chawl rih rawh u a ti a. Chu chu nichin a Maruati rawn chhiar mipui sang a hrai dawn a, an in prepare dan kha a ni. Chuan mite hnena a zirtirte hmanga ruai a ṭheh dawn khan a ko hrang a, chu tak chu midangte hnena ei tur a pek dawn khan inbuatsaihna atana ko hranga a retreat pui a, chu taka chu mahni inhmuh kan tih hmannia kan sawi kha hre reng ila kan sawi nawn tawh lo vang a. Tichuan hei hi ei tur pe tura kan mamawh chu ni ta a ni. Khawvel hian nunna chaw an mamawh a. Rilṭam ten maw rawngbawltu te hi min au va, Zoreman a rawn sak ṭhin kha, inchhiar teh ang khi hla thu khi, nangni tih ang. Nangni Vanangel Thianghlim leh Serafim aw ropui te u, nitin Lalpa duh zawng titu leh a duh zawng ti ṭhin te u, Kalvari tlang chanchin min hrilh thei lawm ni? Khi naupang rilṭam thlalak ka rawn dah a, kut an dawh a. Khawvel hian maw chaw a mamawh a, thlamuanna te hi a mamawh a. Hei ka sawi ṭhin a, nangni ho khan ṭhalai ho chuan an helai tlar hian an hre leh khawp ang. In ngaisang ve thovin ka hria Korean ho tiraw. I Suli kha in hria ka tiraw? I kha kha a thih khan ngatinge milar kha a thih? Ngatinge Guhara kha a thih? Maw? Ngatinge Astro boy band an an member i Moonbin kha a thih? Aw, Sanha nen an ual tur an neih lai ngatinge a thih rih ngawt? An lar teh lul nen, an hmelthat teh lul nen, an zaithiam teh lul nen kum 25 vel chauh an nih khan an thi a, ngatinge an thih kan tih chuan maw? Police in an han chhui an han chhui a, anmahni in tihlum a ni. Guhara phei kha chu nihna takah chuan Online bullying avanga intihlum a nia. Kan ngaisang em em sia, chaw an hmu lo va, nun hian awmzia nei lo an ti a nih kha. An khawngaihthlak em em a ni. Chuan khawvel hi ti hian a ril a tram a ni. Chutianga rawngbawltu hian kohhran hian khawvel hi kan thlir chuan maw? Unaute u ka thinlung duh zawng leh anni tana ka tawngtaina chhan ber hi chhandam an awm theihna tur a ni. Rawngbawl ei tur pek khi a duh thin a ni. Chu chu kan zai te pawn an nia ei tur pe in ei tur pe in mi te an dam theih nan thu kan sawi thin. Nia chang chuan thahnem ngaihna in i eng emaw a dik lo lai te kan han sawi tun tun thin a thu hriltu te pawh hian amawr chu an mamawh tak chu maw. An nun va thiat a va tih nat aiin Isua chhang nung pek khi an mamawh thin a ni. Chu chu i sawi lan sarh ber hi ka chak ber thin a nia. Chuvang chuan tun hunah hianin Lal Isua chauh hi khawvel ina a mamawh nunna chaw, nunna chhang chu a ni. Chaw tak chu Lal Isua a ni a, kei hi nunna chhang chu ka ni. Inchhiar teh ang, Lal Isua thusawi khi Johana bungruk chang 35, Tin, Isua'n an hnenah, Kei hi nunna chhang chu ka ni. Tu pawh ka hnena lo kal chu a ril ṭam lo vang. Tu pawh miring chu engtikah mah a tui hal lo vang. Nizanah khan Justin Bieber-a chanchin te kha ka sawi a. Khawvel hian maw chaw tak khi nei se. Tuna milar kan tih chu tuna kha Korean i celebrity ho intihlum tam tak khan maw khawvel hi lungawi deuh. in an hmang hlarh hlarh ang. Amaherawhchu pawisa te, hmelthat te, lar hmingthan hian chaw tak tak keimahniah hian min fah zo lo va. Chuvangin Lal Isua'n khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi kei hi nunna chhang chu ka ni. Vanin khawvel tana chaw a rawn pek chu maw Isua a ni. Chuvang chuan chu Isua chu kan hnenah a awm, hetah hian a awm tih kha nizanah kan sawi a. Chuan chu chawfun chu i pai em kan ti dawn ta a ni. Hei Mizo tawngin ram kan kal chuan, ruai kan hreh dawn chuan mi ei tur emaw kan ei tur emaw chawfun kan pai thin. Chu chawfun chu kan pai em? I nunah khan chaw a awm em? Tiffin i pai em? tih kha maw? Midang te tan, i hmangaih te tan khawvelah hian vawi khat chauh kan dam dawn a, reilo te kan dam dawn, kan chin kan hre lo. Keite hi kum 70, kum 60 ka dam dawn tih hi ka chiang reng reng lo. Nang pawh i chiang chuang lo. Chuvang chuan kan khual din chhung reilo te ah hian midang hnena pek tur ei tur hi Khawvelin a mamawh ei tur chawtlang Isua nunna chhang kha midangte hnena share turin Pathian hian min ti a, chu chu khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin hra hril ro tia Kohhran a din chhan pawh hi hei hi a nia. 2.5 million dollar a he biakin in lei chhan hi maw? Eng dang mah ni lovin chu chaw chu chaw chu khilam atanga rawn chhuk thar zel te Mizo chauh ni lovin helaia Kohhran member maw University kal te, High School kal te, School kal te, khawvel an thian an in thian hnam dang te hnena chu chaw chu theh darh turin chu chaw chu midang te hnena va va feed turin tunah hianin Pathianin Kohhran hi a dinna chhan hei hi a ni. Chuvang chuan kan thupui kha unauteu ka thinlung duh zawng leh an ni tana ka tawngtaina chhan ber chu an dam khaw chhuah theihna tura ei tur pek hi a ni. Chhan dam an awm theihna tur a ni tih kha pawimawh lutuk a, tiffin pai lo zawng kan ding dawn a mi han ti la chi loh. Tunah hian chawfun keng lo zawng a hminga Kristian ringawt maw? Kohhranah te pawh rawngbawlna chanvo nei Sunday School zirtirtu te pawh awm ve. Amaherawh chu heta midangte hnena pek chhawn tur Lal Isua leh a chanchin tha nung pai miah lo kha kan awm a nih chuan nangni pawhin ei tur pe ve rawh u, nangni pawhin ei tur pe rawh u tih kha kan thupui a ni a. Tunah hian kan thupui ina helaia kan rawngbawlna ina a tum ber chu Nunna hi i nei tawh a nih chuan midangte hnenah pe chhawng ang che. Chu chu hnuchhiah kan duh ber chu a ni. A tawp tawh, dawng ringawt turin Pathianin a pe lo chu, dawn rik ngawt chuan maw a tenawm zel. Tui hi a luan chhuah loh chuan a Dead Sea chanchin khu an sawi thin a, Israel ramah khuanin tuipui thi a awm a, i A mak lutuk, keini ang tui thiam lo tana chen chi ania, a pil theih miah loh. I chuan nunna nei engmah a awm thei lo, a al lutuk ka maw, engmah thil nung a awm thei lo an ti, sangha te chu awm theihna chi a ni lo reng reng a. Chuvang chuanin zu inchiah dawn pawn beng hnawhna nen mit mit tuah mit englohna nen khan tih kha a ngai ta a ni. Chuan khu tuipui thi chu chu engmah nunna a awm lo. Kan dawn rik ngawt a kan pek chhuah loh chuan nun hi maw a tha rei thei lo. Chuvang chuan ei tur pe rawh u a tih hi pawimawh. Chuvang chuan kan mamawh nia ka rin chu, he crusade in a tum nia ka rin chu, Isua ke bulah khi kan in recharge tur a ni. Kan phone a thi em? Kan battery down em? Tunah hian rawngbawltute pawh i chu midangte hnena ei tur pe tur chuan chawfun kan nei lo a nih chuan tunah hian midangte ei tur pe turin kan in recharge mek a ni maw? Chu chu Kristian te hian kan mamawh em em thin a ni. Tichuan, ka ngaih pawimawh em em tawi tein i kan sawi zuai zuai anga zirtir 12 ten rim taka rawng an bawlna an report a, chaw tak ngel pawh an ei hman lo kan tih tawh kha. Chuta Lal Isuan a zirtir te thla lera a kohhran khan fianrialah a zirtir a, chu fianrialah chuan a zirtir a, chuan nakinah ka sawi lawk anga ka sawi luhna tur chu khata fianriala an hun an va hman ngar ngar khan An rawn chhuah leh chiah khan a ni Lali chuan zirtirte kut hmanga mipui hnena ei tur a pek ni. Vawiinah hian maw i mipui hmaa kan dinah hian min teh su. Mi hmuh loh fianriala upa ngura nun kha a pawimawh ber. A luan chhuah lehna a nung a pek chhuahna tur atan chuan ka in recharge thin em? I phone kha tunah hianin i lek i lek chuan a battery kha a low zel dawn. A khat tawkin room ah maw i a recharge cable nen i va zawm a ngai thin a, a dik riau. Vawiinah hian rawngbawltute u, Sunday School zirtirtute u, kan pawlte, kan rawngbâwl sakaten keimahni a chawtui tak an dawn theihna turin Isua ke bulah rovin lovin recharge thin ang che. Chu chu fianrialah kan lut lawk dawn a ni. Lal Isua pawh khanin khatiang khan a tia. Chuan chu fianrial nun chu aw hmanniah a thupui hlangin Zion lamah chuan ka sawi a, tunah hianin a han sawi loh kha ka ui sia, chipchiar lutuk lovin kan sawi lawk ang a. Tawngtaia midangte hmuh lova a nihna takah chuan maw tunge ka nih tih hi Mizo Kristian te zingah ngat phei chuan mipui zingah ni lovin kan fianrial nunah hian a chiang ber. Kan rinawm leh rinawm lo te hi mipui hmuhah ni lovin, mi hmaah ni lovin kan fianrial nunah hian a chiang ber. Mi hmuh lova kan thil tih thinah hian tunge ka nih tih hi a chiang ber. Chu tak chu i fianrial a Isua nen, Isua nen tih hi lockdown lai khan Pathianin i zirlai ho zinga ka sawi hi Ngaithla ve an awm zeuh a ni maithei, i min rawn hrilh ve leh zauh thin a, YouTube ah khan a awm a duh leh i a haihawn thei a, a ngaihthlak thei a, i ngaithla ru chu ka ti miah lo ania, i mahni sermon ngaithla tura han tih ang kha chu ka zak deuh rawh va mahse i tuna mi lo follow duh in awm chuanin khatah khan fianriala Isua nen tih kha i ka sawi keimah pawh hian ka sawtpui em em a, a chhan chu Kan nihna chiamna hmun ber chu i khatah khan a ni. Chuvang chuanin hei ti hian ka tia, hmangaih leh hmangaih inkara rilru zawng zawng sawi nana kan hman thinna hmun chu fianrial a ni. E khi a thiangten mahni chauh te nen chhawrthlapui eng hnuaiah maw an awm a ni. Ngaihzawng in nei em? An ni lun han thing vel a. In neih hunah chuan in mamawh deuh tur chu maw fianrial in mamawh dawn. Tunah hian helai mipa leh hmeichhia kha in star deuh in awm em? Han puang lawk teh u. In va han puang dawn lo chiang. A nih leh engtikah nge in inhrilh ang kan tih chuan khawiah emaw in pahnih chauha fianrial a in awm hunah khan Lal Isua Krista nen hian fianriala chu battery kan recharge reng rengin bazar ah ni lovin room chhungah a ni tlangpui. Nang erawh chu i tawngtaiin i pindan chhungril ah lut lai kawngkhar la tichuan i pa a ruka hmutu in a ti who is unseen guest i hmuh theih loh hmu tih leh thin kha i I unseen guest, i i mikhual hmuh theih loh ah khan a hmu ang che i room chhungah khan. Chutiang ang ti hnem thin chu midangte hnena ei tur pe chhuak tam hi an ni thin. Chuvang chuan hei kan hriat tur chu mi hmuh ah hmangaih bia thu an hrilh kan an sawi ngai lo. Tunah hian hei nupa thu dun in awm nual a, in inhmangaih thu kha ring deuh hlekin han puang lawk teh u ti tai leh in duh lo ang maw? Tin, tunah khan mipa leh hmeichhia inngaizawng in awm kha khutah Jordan Creek mall lun lai berah khan Hey, ka la hmangaih che ania aw va ti lung lung tu chi chi ni lo tawh Kan inko hrang anga a ti hian kan sawi mai teh ang nupa hi maw thuruk tak tak kan sawi dawn chuan Lo lo ngai eng lo lo ula, fa te pawh hi an hnawk thin asin. Pathian nena kan inhmangaih tak tak chuan fianrial hi kan chuh chawn chawn thin a. Maw? A ka sawi chuan in i a chi bawk si lo a. Nupa nun atang hian a chiang lutuk. Chhungkua kan lo punna chhan pawh hi fianrial a tih vek. Fa kan hrin dawn chuan Lal Isua nena kan fianrial a ngai han tih te hi i ka ti deuh lawl lawl mai ni chu pawi lo ang chu. Vawiinah hian ka sawi duh chu chutiang ang nei ngai lo Kristian tan midangte hnena pun thei ni lo, ei tur pek thei ni lo. Chuvang chuanin i vawiinah hianin fianrial hlutna kan sawi lawk anga khi khi vur tlang a nia. Vur tlang tuifinriata awm lawngin a sut keh theih loh thinna chhan khi in hmu em khi? An sawi dan chuan lawng tuifinriata hei Titanic lawng pil te pawh kha ni na takah chuan tuifinriata lawng in vur a sut a a lawng zawk a chhiat zel na chhan hi eng dang ni lovin vur lang reng reng hi 120 chauh hi a lo lang a, lang lo lamah hian 180 a inphum thin a. Lawng hi chu chhung lam inphum a awm lo va, lang vu hian a kal ruau ruau a. Zungkai nghet fianrial ngah kha a ngheh tlat avangin a sutu lawng lian zawk anga ngaih khan a su hneh lo va. Chhungrilah vur kha lo inphum hnem lutuk a, chuvang chuan lawng hi a keh rup rup mai a ni. Vawiinah hian a lang a kan tih hi ka sawisel reng reng lo. Amaherawh chu Mizo fate tana kan mamawh em em nia ka hriat chu a langah hian kan tha tlang lutuk a, kan chhungrilah hian inphum a awm lo lutuk a. Lal Isuan i tawngtai in fianrialah i pindan chhungrilah lut rawh a tih te kha a sawi nachhan chu Farisai ho kha khawlaiah leh te kawtthlerah leh peng thuamah te langsar deuhin in in la Kristian lutukin an tawngtai vak vak a. Kha kha Lal Isua khanin a ngai thei lo va. Fianrialah Pa Pathian hnenah maw mi chu kan sawi duhna chhan chu i ka sawi luh tumna chhan chu fianrial nun nei tam apiang hi maw an nghet mai a ni. Chu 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 fianrial nun nei tha apiang thusawi te zai te kha maw an nung mai a ni maw. Amaherawh chu Nineveh khua ang deuh khan Pathian hian a mi hmangaih lutuk eng emawni special case atan chuan khatiang nei tha lem lo te pawh kha hman deuh hlek chang a nei a. Amaherawh chu rawngbawlna tlo nghet nei tur chuan fianrial nun a ngai. Chu chu tunah khian khi vurah khian kan sut tir chhin ang aw. I vur a lo kal a, a vur a lo kal lo, lawng a lawm rawn kal. Lawng a rawn kal a, ngati nge lawng khian khi vur khi khi a lan danah chuan lawng khi lian daih mahse lawng a keh zel. Eng dang ni lovin khi vur khi a chhungril a inphum nasa em a ni. Unau duh tak te u, thing hi maw a mawi poh leh hmuh theih loh lamah zung hi chhung lamah inkai thuk a ni. He kohhran hi a mawi a mawi a, America ramah hian Pathianin a chawimawi telh telh theihna turin unau duh tak te u kohhran member te hian hnuai lamah zung i kai ang u. Fianrialah mi hmuh lovah kan dikna te hi lang chhuak rawh se. Maw? Kan income, kan pawisa lak luh leh eng zawng zawng pawh hi a hek deuh dawn a nih pawhin Pa Pathian mit hmuhah dik rawh se. Chutiang a nih chuan maw in bank account kha a phai lo mai ang. Ring ngam rawh u. Zawlnei ten an lo sawi kha Israel te hnenah pawh pe rawh u, pe rawh u. Eiraltu ka khap sak ang che u tih te kha maw tunah te hian nihna takah chuan maw kan ui em em hi han dam loh chuan in sawi ka hria tunlai hian a bik takin America ramah phei chuan damdawi hei keini te dam loh hi hlauhawm thlawt. A chhan chu va lut ila zan khat kan riak anga dollar sing kha rapthlak lutuk multiplied by 85 rapthlak. Khatiang a nih avang khan sing a tam lutuk. Chuvang chuan tunah te hian hetia kan dam hi maw Pathian hnenah hian a man kan pek a, engkim neitu leh ka damna Isua kha kan tih lungawi hi a pawimawh lutuk a, khami tur atan khan unau dutak te u fianrialah Lalpa ka mamawh che, Lalpa ka mamawh che kan tih reng hi a ngai a. Chumi a nih loh chuan eiraltu min khap sak loh chuan maw vawi hnih khat chhungte member a va mak em em ve Lalpa kan tianga pathumna rawn dam lo leh tawh damdawi in a awm angai kan tih chuan a zo duak duak mai pawisa te hi chu helam atanga chhuak a nia maw. Chuvangin chunglam kan rin ngam angai. Thuthlung hluiah khan zawl nei te hmangin a sawi nasa lutuk maw ka hnenah rawn la rawh u, ui suh u, eiraltu a khap sak dawn che u lawm a tih te khan maw a Pathian ropui nan Pathian tana hman turin pe rawh u, pe rawh u, pe rawh u a tih te kha vawiinah hian a awmzia chu sawma pakhat chungchang te kha sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm a, kan han lut ta a nih kha engpawh ni sela amah Lal Isua meuh pawh kha aw Lal Isua ang turin maw engtinge tih kha A mawi ka tih chu, Aw Lal Isua ang turin, Lalpa Isua ang turin tawngtaina hmang thain, a Pa duhzawng ti turin tlangah a lawn fo thin maw? Chutah chuan khawhar takin a tawngtai zankhua thin. Lal Isua Pathian fapa meuh pawh kha maw chunglam nen a in recharge thin a. Chuan a lo chhuk thla leh hi chu maw thil mak ropui hi rawn ti hem hem mai a ni. Hna thawh ropui dawn poh leh fianrial a ngah mai. A chhan chu Cross a min tlan dawn tak tak phei kha chuan maw a zirtir selected top three pawh kha hnawk a ti tawh. 12 te Gethsemane huana a kalpui a, Min venpui rawh u an ti na maw? A tak tak ah chuan Petera leh Jakoba leh Johana khatah khan lo awm rawh u aw a tia lungden phakah a va kal leh a tah chuanin ka pa a tia fianrial ah hian a nun zawng zawng mi hnenah a sei duh loh tur a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se tia va tap zawih zawih mai a chumi rah chhuak chu khawvel chhandamna a rawn chhuak ta a ni. Cross a pan dawn khan maw a fianrial nasa lutuk. Vawiinah hian Lal Isua nena in inpawl tam poh leh hei inpawl tam ka ti a, inkhawm tlem ka sawi mawi ni lo a ni aw. I in kan inkhawm ang, kan inkhawm ngei ngei ang. Amaherawh chu fianrialah Krista nena nun tam, Lal Isua nena retreat a tira kan sawi kha kan neih that loh phawt chuan i kal rei miah lo vang. Lal Isua khan a ti tak tak thei lutuk. Maw thil mak a tih dawn khanin a fianrial ziah. Ka sawi zel lawk dawn a ni, Mosia pawh kha maw? Thusawm pek a han lak dawn khan a rap thlak lutuk zan 40 kha Sinai tlangah a main a awm a ni aw. Tam tak hi chu in hlau ang, in la men ho deuh gym a kal sek tak te pawh kha e entia kal leh a lo phawt mai teh ang kan ti mai thei a chhan chu Sinai tlang ka zu hmu ve tawh a, a rap thlak ka ti lutuk. Kan kal lai phei kha chuan lawn pawh an phal lo a chhan chu lung tla tur a tam avang khan. Hei thlaler tlang hriam ang reng si lian bawk sia maw? He lai Arona ten an lo nghahna phaizawl chinah khan kan rawn kal a, camel in tlem kan han chuang a, a bak chu kal tawh lo mai ro tunlai chu kal an khap a an ti a, ral atangin ka zu hmu ve a, khitah maw in la men mipui zinga he min dawm bet ro ka that dawn e han tiang chi i dawm be beisei a pawr deuh deuh ho hi an awm ve ania maw? I khatiang khan awm a, hmanzang khan ka sawi a, tumah ka hre lawk lo a, mahse sawi tur pawh a lo ni lo, thisuk nei kan sawi ang chi deuh kha, in la pa em em maw, tu engmah ka hre lo nia, sorry, i tumah lo ingaih bel su, i khatiang ang kha a awm thei a ni. Mosian thusawm pek a han lakna kha maw, a turu sin aw, a rei a nia. Chu entir nan mahni ah i International House of Prayer hmun kan va kal khan darkar khat kan tawngtai kha kha a continuous a tawngtai chuan nuam ka tih rei pawl tak a niin ka hria. I speaker kohhran upa te pawh ni mai la zep thu cheng lo maw minute 15 chhum lo chat lo a tawngtai har ang reng lutuk a nia. Fianrial hi maw hei darkar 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 hei zankhua tawngtai phei chu i sawi tur kha ti khan tam thei lo. Mosia hi maw ni 40 leh zan 40 han fian rial a, chutah chuan Pathian hian a be lo thei lo ringawt. Vawiin thlenga US Capitol ah an la dah em aw? Enge thaw khat lai khan an ti bo te an tia, lungpuiah khan Ten Commandment hi an ziak te an tia, America ram lungphum. Khang kha America pawn a lo din chhuah phahna tur khan America ei tur kha Mosia hmangin khawiah nge pek fian rial ah? Fianrial lo ho hi chu tlangpui thu in nuam tawl duan ni tlangpui. Han lam pawh a maw ka lam dan hi mawi deuh angem han ti ang chi maw i midang notice. Tin tawngtai rual te pawh hi tha lutuk ti zel ang amaherawh chu fianrial ka sawi uluk na ka sawi uar duh na avangin mi lo hrethiam ula. Tawngtai rual kan han tih tak tak khi chuan dik tak chuan Pathian nen personal tak hi hian kan inbe lo tlangpui. A chhan chu midangin an hriat ve deuh avang khan Lalpa ka sual lutuk tia sual puan te pawh hi maw a nihna takah chuanin a a chhungril tulh tulh a kan aw hi a zawi tulh tulh mai a ni. Common deuha sual inpuan hi chu har lo. Lalpa kei mi sual hi ring deuhin aw han tia an au lung lung a ti theih vek. Kei mi sual hi tih common deuha sawi hi chu general deuha sawi chu har lo. Amaherawhchu chu maw A ring maw lutuk. Lalpa, kei misual hi niminah khan chumi nen chuan kan ui re palh a. A zuih tat mai ni. Khatiang ang maw? Nui, enga tinge mahni khan ka fa te ka hauh lai khan khatia min lo ti a? Ti tawh reng reng suh aw. I tih dawn chuan i fa te hriat loh ah fianrial ah sawi a ngai. Chu chu a nih avangin vawiinah hian Mosia kha a ropui asin. Ropui ka ti em em chu a hmel te kha a rawn eng thei ni. A, hemi ka sawi hian Sadhu Sundar Singh hi ka hre chhuak ziah a. Sadhu Sundar Singh a ropui asin, tunah hian YouTube ah hianin ngaihthlak mai theiin a awm a, i ngaithla thin em ka hre lo a, lo ngaithla a pui tawp hepa hi Sikh i sa a nu sakhaw mi lutuk chhungkaw hausa leh zahawm lutuk apiang a nia, amaherawh chu Pathian a zawng a, a hmu thei tlat lo a an sakhua, a nuin a an train dan phei chu turu tak a nia maw? A tet lai pawhin amah hi sakhaw mi thlap mai a khatiang anga sadhu ni tura buatsaih kha a nia, amaherawh chu amah khan a duhkhawp lungawina a hmuh si lovin Pathian i awm tak tak a nih chuan rawn inlar rawh a tia rawn inlar ta tak tak a mumangah. Tah chuan Lal Isua avangin pheikhawk maw chapal pakhat chauh nen hak lai nen a nuten an hnawt chhuak ta kha ania. Ropui hi ka tia a a ngaihzawng te tin a rokhawm tur zawng zawng an chhungkaw hausakna an hmuh tir a thlemna chi tin rengin an thlem a amaherawh chu Isua neih ka duh zawk rohlu ber aiin a ta nih neih an ta neih ka duh neih nge ni lei sum zawng neih aiin Isua neih ka duh zawk tiin a vak chhuak ta kha ania. A thih dan pawh hian hre lo, Tibet ram velah khian a tlu hlum niin an ring a. Hei USA te a rawn kal a, a rawngbawlna chanchin hi ngaihnawm em em mai a. Sadhu Sundar Singh-a chanchin an ziah ka thinlung khawih em em chu a fianrial va nei tak tak khi chu a fianrial zo a lo haw hian thlamuanna a rawn hawn thin a an ti. Maw? Inchhung a lo awm tep tan pawh a feel theih hian thlamuanna a rawn hawn thin an ti a ni. A, heng te hi ropui ka ti em em a fianrial. Khitah Subha thu an tia, India map ah chuan hnenah hemi Kashmir J and K lam a tlang a bawk lai tak piah khian Himachal Pradesh a awm a, chu chu Subha thu an tia, Shantiniketan ah khianin in a nei a, khitah khianin a lehkhabu in chhiar chuanin Subha thu tih kha a tam ang a, ka han tlawh ve tawh a, i a englo te kha hepa hi turu tawp a fianrialna hmun te khatiang khan fianrial a, a tawp thlengin. Khawvel hian a hneh ngai lo. An man an ti duh dah nasat zia chu hmeichhe tan pawh chuan a rap thlak a nia. A rawngbawlna vawikhat an an man dan phei chu an man a, an an sawi sa a chuanin hei a kut an phuar a, a ke an phuar a, a lai hian thing an rawlh a, hei vawk zawn ang hian tikhan an zawn a. Chuan i englovah ramhnuaiah khan an dah tawp mai a, chuan vangvat an chhar khawm a, vangvat kha an zuk tir teuh a tikhan chuan an kalsan a nih chu rapthlak asin. Amaherawh chu khati em em a inngaisak chu tiin an an ngaihṭha lo kha an va en leh a, a thih tawh an ring a. Amaherawh chu hlim em em hian a lo zai a. Chuta an Lalpa thusawi an tih chu he pa nuna hlimna, lungawina awm hi nei ve thei ila ka Lalṭhutthleng hian ka thleng phal a ti. Chuti khawpa tuarna ina a ngam theih loh. Sundar Singh-a nun thuruk kha maw? Midangten an ei em em na chhan kha eng dang ni lovin Kohhran lawina tur pawh nei mumal lovin a vak a, mahse mimal in Pathian pawlna a nei a. Chuvang chuan Sadhu Sundar Singh-a kha tawp thlengin Krista tana pasal tha huai sen niin a tha a ral ta a ni an ti a ni. Vawiinah hian Abrahama pawh khan i fianrialah Daniela leh a thiante kha fianrialah Engatinge Dura Phaizawla i rangkachak milim, Nebuchadnezzar-a milim chibai buk an duh loh? Ngatinge Daniela kha sakei bak nei puk a an paih thlak khan sakeiin an seh theih loh? Khang zawng zawng rah chhuahtu chu Jerusalem lam hawiin vawi thum a ṭhing ṭhi ziah a, a tih dan pangaiin, a tih dan pangaiin. A awmzia chu keinin vawi khat harsa ti taka kan neih hi Daniela chuan three times eh, Ni khatah vawi thum a ṭhing ṭhi a ni. Vawiinah hian chutiang ang avang chuan rawhtuina meipui a ta te, chakei bak nei puk a ta te, i fianrial nuna Pathian tan hmun i pek phawt chuan i harsatna hmunah chunglam khi rawn ṭum thla ṭhin ang. Vawiinah hian chu chu Daniela te te khan a ropui tawp a ni. Thil mak chunglam aṭanga kan pan tihtir duh chuan fianrialah i nunah Pathian kha i laltir rawh. Chu chu vawiinah hian midangte tana ei tur pe tur, pe pe chhuak tura i kan kalkawng pawimawh tak a ni. Aw, ka sawi rei ta mah mah a, i khinu khi Queen Mary a nia, Scotland. A ni thusawi i ropui deuh chu Scotland sipai chakna zawng zawng ai hian John Knox a vawikhat tawngtai a hlauhawm zawk titu a nih khi. John Knox a kha kan hria a, Kohhran mi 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 turu lutuk, Pathian mi lutuk a ni. Vawiinah hian ania chu Sawnglaia i i International House of Prayer kan tih ang chi te a chaw chauh lo pawh dang pawh a awm mai thei a, mahse chutiang a rei chu dang a awm lo ni mai thei a. Amaherawh chu Pu Mareman i nge ni GPS an tih khan helai pawh Minister i kal velah khan a lo awm ve mai ni awm tak a ni ka hre lo a, i khawi emaw chuan amaherawh chu khang chu lai ang kha chu an awm hle. Eng pawh chu ni se khawi laiah pawh khanin i vawiinah hianin America ram ti rawh tih America tu hi chu Pathian betu te, Pathian mi te kha an ni reng tih kha hriat tur a ni. I chuan a John Hyde-a chanchin khi chu ka ka sawi vak tawh lo mai ang. Vawiinah hian Pathian kan pawlna kan hmangaihna kha tikhan a rawn luang chhuak ta a ni. Chu chu kan sawi lut tawh ang e. Fianriala Pathianin a min biakna, Pathian fianriala Pathian nena kan inpawlna leh kan activity kha tikhan a rawn inbuk ta a, midangte hnena ei tur pe tur hian. Chu chu pawimawh ta em em mai a ni. Tichuan, Lal Isua Krista khan mipui rilṭam kha a lainat a ni. Mipui sanga hrai a rawn chhuak dawn. Engati nge mipui sanga kha Lal Isuan a hrai theih? A hraina hmanrua atana a hmanrua chu maw zirtirte kut kha a ni. Amah khan Lal Isua khan chhangper panga leh sangha pahnih kha khawilai emaw tang khanin a ko thla a, awm rawh se ti ta se awm thei lutuk. Amaherawh chu mak lutuk helai hi hriatthiam tur, mihring hi engmah lo kan ni kan han tia, engmah ti thei kan ni lo tih zirtir te hi a a Pathian thu hi chu zau khawpa engtin tin emaw chuan a sawi luh theih vek mai a, amaherawh chu maw Isua khan a duh chuan awm lova ta chhang tam tak a awm tir thei. Awm lova ta sangha tam tak a awm tir thei. Amaherawh chu mihring kan rawngbawlna i hmanrua min hman duh vangin naupang tiffin pai kha a zawn chhuah tir kher. Heng thil ropui tawp naupang tiffin pai kha Chawfun kha enge ei tur awm an tia zirtir te an han phe vat vat a, naupang pakhat khan chhangper leh sangha a lo pai ran mai a, tah chuan han la rawh u a ti a ni. A duh chuan naupang tel lo khan sangha kha a thiam thei lutuk, amaherawh chu naupang thil pai kha a hmang duh. Vawiinah hian rilṭamte hnena ei tur pe turin midangte chhandam tur hian Pathian hian engkim a ti thei. Amaherawh chu vantirhkohte leh mi thianghlim sualna nei lote thlang lovin nang leh kei misual kaltlang hian hnathawh a tum a. Chuvang chuan i chawfun pai kha a te hle a nih pawhin rawn phawrh chhuak la. Chu chu Isua ke bulah rawn dah la, chu taka chu fianrial kan sawi kha a ni. Lalpa he ka eng te tak te hi ti eng zual zel rawh aw i tih khan mi tling lo nang leh kei hmang khan Pathianin thil tih a duh a ni. Chu pawh chu la duh tawk mai lova chu mipa naupang thil pai va la a va ti vel tur khan a hmanrua ni turin kan sawi tak ang khan thlalera ko hrang phawt a. Chuan thlaler atanga an rawn an retreat rawn chhuak leh chiah kha mipui khi sanga tam lutuk mai khan lo awm a. Chumi hrai tlaina hmanrua atan chuan Petera te thian zaho kha Lali chuan a hmang ta a ni. Han la rawh u a tia tichuan Lali Isua Kristan a kutah rawn la tura te engin an han la a. Tah chuan chhangper panga leh sangha pahnih Tlem te hmang khan Pathianin mipui sang nga hrai ta a ni. Vawiinah hian unaute u, ka sawi duh chu Kohhran mipuite hian fianrial Pathian ṭihna tak tak nei a, Pathian hmangaihna tak tak nena kan tih theih tawk kan tih hian Pathianin keini misual kaltlang hian mi a hmang ṭhin a ni. Lainatna thinlung nen vawiinah hian rawng i inbawl tawn sak ang u. Lal Isuan mipui rilṭam a lainat, a lainatna chhan kha maw? A chhan a awm a, vengtu nei lo beram te ang an nih vang a ni. Vengtu nei lo beram tih pawh hi sawi fe tham a awm a, amaherawh chu tawi tein khi a hun a kal a zo dawn a, kan ti zung zung ang a. Vengtu tel lovin kawng an bo va. Beram hian Beram pu pawimawhna em em chu an mawl khawp a Beram hi. Chaw hetia an phul a an pet mawlh mawlh hi an hma lam future lam maw hi an ngaihtuah vak lo. Chuan i kham pawh lo awm se chaw pet mawlh mawlh chung khan tikhanin an an liam mai thin a ni an ti a ni. Chuvang chuanin a vengtu khanin i a kaihruai thin a. Chutiang deuh hlek chuan khawvel hi aa deuh deuh hi kan tam khawp a maw? Sum chauh hi hlimna emaw ti tlat, hausak chuan tawk dawn a hre tlat maw? Aa deuh deuh khatiang ang lainat awm tak tak te hnenah khan Lal Isua chanchin tha hi hrilh a ngai a, lainatna thinlung nei turin veng tu nei lo beram te ang tin chaw an hmut zo lo va beram hian tin invenna ki Himna, inven himna an nei lo. Beram hian ki chu an nei tho, amaherawh chu an hmelma te beih nan beram pa ki hi tha miah lo. A ki a sei poh leh a vial tam mai. A zum hi hmelma tan a hlauhawm miah lo beram chu tikhanin a kal daih a. Chuvang chuanin ran zawng zawngah beram hian defence an mamawh lutuk a ni i nge ni an ti a ni i chuvang chuanin beram pu tih kha Lal Isua pawh khanin a intehkhin thin a ni. Vawiinah hian thih hlau maw thlaphang kan kohhranah hian tam tak mi i hei insecure ti mai ang him lo nia inhre tlat eng emaw zat an awm ka ring a chung te hnena maw ei tur pe turin thlamuanna pe turin Vawiinah hian nang leh kei hi Lalpan min tir a ni. Chuan Marka bung thum chang 35 khan khua a tlai tawh hle tih kha a awm a, hei zanriah ei hun a ni tawh a an tia hemi Lal Isua thil tihpun i mipui sang a hrai lai hian Palestina ah hianin April thla lai hawl velah hian hnim hring a awm a an tia. Chuvang chuan chhut miten an chhut dan chuanin hlobet hring hmunah khanin a thut tir a tih awm avang khan April thla niin an ring a, mipui sang a hrai hi dar ruk vel a nih tawh an ring a, dar nga eng nge ni dar ruk velah ni tla a dar nga velah ih dar nga vel a ni tawh maithei te an ti a ni then chuan chutiang ang khaw tlai tawh tih kha khua tlai hle tih hi vawiinah hian maw thih thut thut te hi tam em em a ni ih hei rorelna hma ding tho tur Thihna tin tunlai thil awmzia kan han sawi ang chi, khawvel hi ti hianin khua hi a tlai em em tawh mai a ni. Rawngbâwl hi hmanhmawh thlâk em em a ni. Pianthar hi hmanhmawh thlâk lutuk tawh a ni tih te hi Kohhran hian kan hriat a ngai a. Chuvang chuanin ei tur nei lo rilṭam te hnena maw chanchin ṭha puan ei tur pek kha a pawimawh lutuk a ni. Hei kan Kohhran hian missionary te in chawm niin ka hria a, luang chhuak rawh u, luang chhuak bawrh bawrh rawh u. I thu leh hla ten talent neiin awm phei chuanin ti rawh u. A chhan chu i i rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu i nge ni tih chhiat hlauhin an awm ang a tih te hi dik lutuk. America ram hian tunah hian missionary hi la tir tam deuh ber chuan ka hria a, hei statistics te ka lo en ve zeuh zeuh thin a. I hei hi England ram ropui deuh mai engatinge tet tak em em an tih te khanin mi thil chik mite chuan an missionary in kohawn nasa lutuk a an ti a. Tunah hianin America ram hi khawvelah i kan chhia kan chhia in ti na a, i missionary tir chhuak tam, luang chhuak tam ram an la nei a, chu chu an in economy te hian a ngeih em em a, super power i a la neihna chhan pawh hi niin an sawi a ni. Chung avang chuan khawtlai tawhah hian midangte hnena ei tur pe a, Lal Isua chanchin tha puang. Hei tunah hianin a khawvel huap leh a mission ang zawng ni lo pawh khan keimahah pawh hian I dik ka ti em em chu rawng ka bawl nasat poh leh maw i sawi leh tur te hi rawn kal mai mak lutuk sawi tlem lutuk chuan maw luan chhuah tlem chuan tikhanin a hnah tui hnah kha kang ve mai chuvang chuanin sum leh pai ni emaw hun a ni emaw Pathian tana kan pek hian maw i Pathian hian min rul a ni a. A personal deuh hlek a ka sawi dawn nge aw, hei Aizawl chu in hrethiam vak lo vang a, tun hma phei chuan office dawr hi buai thlak em em mai a ni, file a kal chak thei lo reng reng mai a ni. Vawikhat chu thil ka deal ve a, Pathianin experience sawi chhawn atana min pek te pawh niin ka ring a, pero tichuan pekin in awm ang a, ka thil deal chu ka sawi lo vang a, aw mamawh ve kan nei a, a ka sawi leh mai ang. Mamawh ve deuh hi kan nei a ni, a chhan chu mi motor ah khan ka chuang ka chuang mai a, rawngbâwl khan i a chhan chu hna nei ka nih bawk si vang khan public transportation heng bus leh sumo vela ka tih khan school tlai hlauhawm bawk si a, mi inphal ten an motor te min hawh tir a, motor hi Pathian hnenah ka dil ve a, chuan. Min pek a duh dan nia kan rin chu ka nupui nen hian a GPF hi withdraw ve mai langin kan pawisa khawl hi tia mahni GPF withdraw dawn pawh khan a lo har em em mai a, thla hnih thla thum nghah te kha a lo ngai a. Mahse mak deuh chu chutah chuan hei ka rilru ropui ka tih chu umm Pathian hnenah tawngtai ila va dil ve tawp mai ang kan tia. Chuan a chanve chanve vel khan pakhat a lak tam phei kha chu har lutuk a i Chuan ka va kal ta a ni. Mak deuh chu ka hma hi Pathian hian min hruai sak zar zar mai a. Mawl deuh deuh khan keini chu zirtirtu kan nia, office work leh file kalphung kha kan hre bawk si lo a, engtia tih tur nge hi ka va ti deuh hu zel a. Tah khan rawng kan bawl ve avang chuva min lo hria te khan lo awm ve a tichuan eng ei duh a chuti khatiang te a chutiang khatiang chu nia kan tia. Tihian e a nih tak chu lo nghak lawk rawh an tia tikhan Thla hnih thla thum vel file kal tur a ngaih kha mawl deuh khan kha kha keng let i i nangmahni peih chuanin tikhanin kan pute hnenah chhohpui mai rawn tia ka va kal a tikhan an lo sign zel an lo sign zel a ni hniah ka la fel der a mak khi ka ti em em mai kan sawi duh chu chuan ka hawng a ka chhungte hnenah chuan chhung inkhawm ah pe rawh u tichuan pekin in awm ang tih hi sum leh pai chauh ah hian ka rilru a lo awm thin a ni. Mahse, hun te hi Pathian tana kan pek chuan hun kha min lo pe. Ni tam tak ka senna turah khanin ni hnih khatah ka ka lehlan daih mai kha ka thil mak tun thleng hian thil mak a la ni. Kha ka thil mak a ni. Intih theihna lam chi pawh ni lo a, a ni lo nasa lutuk a. Chuan hman leh hman lova Pathian rawngbâwl nana weekend zawng zawng hmanga khatia kan han tih ve te kha chung lam hianin a lo record chiang tih hi ka hre laklawh tawh a. Chuvang chuan midang tana luan chhuah, midang tana hun pek, midang tana inpek khi maw i Pathian hian a hre lutuk a, tin an lo dampui phei chuan khami feedback leh kha khan nun hi a chawi kang dawr dawr mai a ni maw. Chu chu khawvelah hian engmah hian a thleng zo lo. Chuvang chuan mi an dam theihna tur a nih chuan i hmui atang khan tawngkam thlum te kha ui reng reng suh. Maw? I rawngbawlpui a damna tur a nih chuan fak hreh reng reng suh, amaherawh chu over erawh chu tul lo. An tawlhthluk phahna khawp chu ngai lo maithei. Chuvang chuan intidam tawn ula ei tur pe rawh u, nangmahniin ei tur pe rawh u, rilṭam ngawih ngawih maw mi beidawng fak hlawh ngai lo te hnenah khan maw e Pathianin malsawm che rawh se i va ti ropui em tih te hi ui loh tur. Pawh tin mamawh niai hriat hnenah chuan i thil neih pawh kha pe mai rawh. I kut ding lamin a a tih kha vei lam khan hre suh se. Amaherawh chu khi lam khian a record vek tih hi hria ang u. Chuvang chuanin ei turin pek tawn hi Kohhran damna a nia. Kohhran lungrualna a nia, chhungkaw lungrualna a nia, rawngbawlpuite nena inlungrualna a nia. Chuvang chuan khawvel hi khua tlai tawh a, dik tak chuan e, Tuna rethei teh te pawh hian eng emaw tal hi chu kan thihsan dawn, kan hmang zo hman dawn lo, in hmang zo miah lo vang. A chhan chu aw a va pawi tak em a nuam sa ve dawn chaw va an tiang a, i kalsan kha tuin emaw a rawn pet a rawn a rawn eng lo tho tho vang. Mizo ah hian ka hriat nge ni ka hriat ve chinah chuan tumah ei tur neih loh tawp engmah kalsan lo a thi hi ka hre lo. An in leh lo va eng emaw tal chuan kalsan vek. Chuvang chuan Pathian tana luang chhuak turin mite hnena ei tur pe tur hian vawiinah hian i kan thinlung hi kan rinchhan Lalpa hi maw i a rinawm a, a hausa tawk a. Chuvang chuan kan hun a ni emaw kan thinlung te pawh hi i i pe ila hei i inngaihsak tawn thleng in sawi tur a tam lutuk a. Tichuan lainatna dik in zirtir ten mipui an lainat Em tih kha a ngaru khi hun a tawp dawn. Hei hi kan ti lawk anga duh leh i chaw ei khamah eng emaw kan ti zuai dawn nia. Hei hi kan sawi lawk ang e. Mi tana mi tih tura ngaih tlat te hi vawiinah hianin i dah tha ang u. Kan sawi lawk aw lawk lawk a rei lo vang. Lal Isua khan an mang ang ve ve, zirtir te pawh khan mang ang a ni, mipui sangan han hmuh khan Lalpa hei khua tlai tawh si a, ni tla dawn tawh a, heng mipui ho hi anmahni a an rilṭam lohna turin, an anmahni a ei tur an lei theihna turin, an lak theihna turin khua te lovah te sawn kaltir ta che an ti a. Sap tawnga mi ka rawn dah kher na chhan khi, Lalpa mipui hi ka lainat lutuk thawn bo rawh tih a ni khi khi send them away tih khi sap tawng Bible a kaltir ta che tih i Mizo tawnga an dah khi a nia. Chumi awmzia chu entir nan tunah hian mi khawngaihthlak deuh rawn kal ta se maw? Tu emaw hian i entir nan Pinu Mami hian awi ka khawngaih lutuk a mamawh chu first aid a ni maw? Entir nan sawn lai sawn i motor a accident a a thi a thi kha put zur zur mai sia Pinu Mami hianin a va hmu ta a. Amah kha hei i khatiang hmu thei lo chu oi ka khawngaih lutuk a tia mipa ho an rawn tlan a, ka lainat lutuk kal bo pui vat ro ka hmu thei lo a ti daih mai a, chu chu hmeichhe thil lainat dan i hi ni ve hrim hrim a. A mamawh chu maw i rawmawli phawrh anga first aid a mamawh a, a thi te khi chu ti tawp tur a ni. Kan hrethiam em? A i tih theih chin chin kha i ti anga chuanin i Pudinga te ho rawn tlan khawm anga Pu Zaia te ho maw a duh leh i a truck te kha rawn khalh hlang a tikhan i a rawn hup bet anga chuan hospital a kalpui a ngai an ti khan i tih theih bak kha chu midangin a rawn ti ang. Ka sawi duh chu maw Kohhran ho te u zanah te i thiannu in oi ka mang ang lutuk tawngtai ka ngai tikhan pastor a hlat chuan pastor koh kher pawh ngai lo kan ti nih chu. A hnuah chuan i ko tho vang i duh chuan a in awk hlum tep tawh a, piangthar i nih chuan ngati nge nangmah khan a vawi khatna a first aid a kha i pek mai loh. Hemi hi Mizo chu kan tih tur a ngai tlat lo maw? I thiam ang angin ngati nge Isua chanchin kha i hrilh ve nghal mawlh mawlh mai loh. Oi ngaw rawh upa ngurte a char mawn kha i utip ah awm ang kan hai nge aw tih a ngai lo. Maw? Nangmah khan i theih chin ti ve phawt rawh. Chuan malsawmna i nunah lo lut ang. Khur rawh a pawi lo. Chawfun i pai kha nangmah khan eng emaw awm kha Kristian i nih avang khan ngawih rawh i lu chungah kut kan nghat ang a kan tawngtai ang che aw i ti anga i zak rawh a pawi lo. Duh leh a mai mi chhing daih dawn a mah kha chu i duh lei lei te chuan ka zak lutuk pawh ti rawh. Amor chu tih hmel loh deuh ten lu chunga kut nghata an tawngtai te thawk na thei nia. Baiha sa ang par par a kan pastor te keini upa tena kan tih ai mah hian kaiza khur lawk lawk lalalalalalpa a tih khan a thawk na hrep thei asin. Khatiang mamawh an rawn awm khan nangman ei tur lo pe thin ang che ka ti na anih chu. Kan hrethiam em? Pastor kha awl ro ka ti reng reng lo, a hunah chuan ani kha chu mi pakhat chauh a nia. Kan Kohhran Secretary te leh Kohhran OB kha tlem te an nia. Helai in company hnathawhna hmunah a mang ang tawh a maw? A che hlei thei tawh lo va. Engatinge phone call a midang i tih kher? Nangmah khan Isua a awm a nih chuan ti phawt rawh. Zirtirte khian send them away. Rilṭam te kha Lal Isua hnenah thawn bo rawh. Lal Isuan engtin nge tih kha? Umm. Kha tawngtaina kha khi khi ka rilru khawih lutuk. Mi tam tak in mi kan leinat dan hi chu maw mi dang kutah kan ri far vek. Tanpui ngai a awm a kei chu ka re thei sei te i wallet ah khan dollar 20 30 a awm chuan a mamawh kha pe ve phawt rawh. A dang a la awm chuan a hausa zawk an rawn kal mai ang. Kan hrethiam turu. Enteu i tunlai chu ka tui a hal tawp, Isua hi ka mamawh ve a niang tih khan midang koh loh tur ka tihna a ni lo. Amaherawh chu first aid kha pe phawt rawh, hospital ropui kha i kutah awm lo a nih pawhin i rawmawl i phawrh anga a thi kha chu lo entin emaw lo ti ve phawt rawh. Chu chu Lal Isua'n nang leh kei ringtu zawng zawng te min koh dan a nia. Hmangaihna dik, lainatna dik chu maw? Isua'n, Nangmah nin ei tur pe rawh u, a ti a ni. Khi khi aw, a ka tui dawn tlat tih tawp deuh mai loh chuanin i ka ka rilru khawih deuh a awm a, sap tawng kan dah khang lana chhan khi maw, you give them something to eat tih khi something tih tak khian vawi khat chu ka thinlung an khawih tak tak mai a nih kha. Something tih khi Lal Isua'n sangha pe rawh u a ti lo, specific in engmah mention lo. Chhang pe rawh u a ti lo. Palestina ni lovin Aizawl kelkang vela thil thleng chu ni se mipui sanga hrai kha ka rin danin Lal Isua'n eng emawni ei tur pe rawh u a tih khanin sangha ni lovin chhang ni lovin saum an rawn ken ka ring. Chuvang chuan saum tih pun kha khawvelin a sawi luai luai ang. Amaherawh chu anmahni Palestina ram context ah chuanin an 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 thil ei tlang lawn ber kha maw kha thil a nih avang khan. Lal Isuan chhang a demand lo va, sangha a demand lo va, something a demand tawp. Chuan tunah hian nangmah khan something a awm a ni. Upa ngura anga i inngaih dawn chuan kan talent a inang lo. Duhsaki nen in talent a inang lo. Amaherawh chu nangmah khan something a awm, eng emaw ni a awm. Kan hrethiam em? Chu chu Lal Isuan pe rawh u a tih chu a ni. E, keimah chuan a chiang tawp, in chiang ve em? Umm. Pathianin kha kha hmang duh vek, kan Lal Isua chu a fing tawp. Khutah khan entir nan i engtinge kan tih ang, sushi pe rawh u ti sela tih pun tur kha vang khawp ang. Amaherawh chu a awm ang ang kha an rawn la a, Isua'n a pawm vek. Nangmah a awm kha midangte tan Isua ke bulah rawn lang che, chawhnuah kan chhunzawm dawn nia tul chuan aw. Tawi te a la awm ang a, engpawh ni se hun kan ti tawp ang a, tun hunah hian kan Lal Isua tanpui turin nang leh kei lo chu kut dang a nei si lo va, midangte hnena ei tur pe turin nang leh kei hi Lalpan min ko a ni. Something keimahni a awm theuh kha kan talent chu Pathianin a hria e. Chutiang chu ui hauh lova Pathian tan midangte hnena luang chhuak turin he Kohhran hi Lalpan malsawm rawh se. Amen. Aw Pathian thu kan chhiar anga ka chhiar zawhah hian Pu Hnaia hi tawngtai turin kan sawm ve thung anga tuna mi i kuta mi kha enge ni tih khi Tawi tein kan ei tur pe rawh u tih a pawi hnuhnung ber atan ka rawn hmang dawn a. Khitah khian a Bible chang khi ka dah vek lo avangin heta mi hi tawi te kan chhiar lawk ang e. Exodus bungli chang khat atangin Tin Mosia chuan, Ngai teh, miring duhin ka thu an pawm lo vang. Lalpa chu i hnenah a inlar ngut lo vang e, an ti mai awm si a, tiin a chhang a. Tin Lalpa chuan a hnenah, I kuta mi kha enge ni? a ti a. Tin a ni chuan, Tiang, a ti a. Tin a ni chuan, Leiah khan han paih teh, a ti a. Tin leiah chuan a han paih a, tin rulah a lo chang ta a. Tin Mosia chuan a tlansan ta a. Tin Lalpa chuan Mosia hnenah, I kut khan han ban la, a mei han la leh teh. A meiah han la leh teh. Tin a kut chuan a han ban a, a han la a, tin a kutah chuan tiangah a lo chang leh ta a. Chang 70ah chuan, Tin nangin he tiang hi i keng ang a, chu chuan thil mak te chu i ti ang, a ti a. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Ding ila helai hian Pu Hnaia rawn tawngtai sela a tha ange. Kan thuzir tawpna ania thu ka sawi tawh lo ang ka ti deuh na a, amaherawh chu point pakhat te chiah khi tawi te in ka sawi anga chumi hnuah zawhna te awm leh kan hawng zawk anga chuanin dar hnih hma pawhin kan bang theiin ka ring a, tin Vawiin chu lawm thusawina hla kan sa dawn nia, kan thuzir tluang taka Pathianin min hruai avangin. Khi i kuta mi khi enge ni tih khi sermon hranah sawi tham a awm a, amaherawh chu vawiina kan thupui kha, kan thupui kha enge kha? Nang aw nangmahni nei tur pe rawh u, helai tlar hi ka duh thei tawp. A chhan chu thil an chhinchhiah tha i a tir atang khan an an thut dan lah hi thutna bik an nei mani ti hian an thu thap reng a, a insawn ve ngai mang lo va. Chuan helai hian naupang i thu awi deuh deuh mai hi an awm bawk a, i hmun hrang hrangah khan a lawmawm khawp mai a. Kha tunah pawh kan thupui kha lang miah lova an lo la hria a, nangmahniin ei tur pe ro tih kha nia. Midang hnena ei tur pe tur hian I Pathianin i thil mak vana mite kha rawn tum thlak tir thei lutuk a, marawh chu nang leh kei kal tlang hian kan kut atang hian thil tih a duh thin a ni. Kan chhinchhiah em? Chhinchhiah lawk ang. I kut, ka kut atang hian Pathianin. thil a ti thin a ni. Han tih khan he i lo ti chu nangmah pawh a ni tho va. Mizoramah hla lar deuh hlek hman deuh khan a awm a chu chu i Chanmari ho ei hi Maruati te veng drama ah khan i kut lo chu Lalpan kut dang a nei lo kha khan hria maw? I ke lo chu Lalpan ke dang a nei lo tih kha a awm a. Chuan vawiinah hian mak deuh mai chu Pathian hian direct a a tih theih reng hi a mite kaltlang hian a thawk kher thin hi kan van nei a ni. A chhan chu kan tel ve theihna remchang hi Pathianin min siamsak thin a ni. Chu chu khawngaihna a nia. Chuvangin hetah pawh hian beisei eng emawni in lo neih palh takin insit thin, inringhlel thin te tana chanchin tha pawimawh deuh mai chu hei hi a ni. Nichinah khan kan chhiar a, Mosia'n hna ropui lutuk thawk tura kohna a dawng a. Pathianin Aigupta rama Israel bawi atangte chhan chhuak turin a ko va, khi an indawr mek a khitah khian helai a piah zawkah khian kan hria a. I enge ni kan kan tarlan tak ang khan i aw aw khi aw. Kan hmet sual. Haw teh, Aigupta mite ti duhdah tuar nasa lutuk khu ka hmu thei tawh lo, ka mite chhan chhuakin ka tir dawn che tia. Mosia khan Aigupta ram ropui zia hriat chian avang khan a hu phur em em mai ni. Chuan a pha zel a, mi tawng mawh ka ni sia tia dang awk tiin kan sawi thin a, a dik tho a mahse Bible chang takah chuanin mi tawng mawh ka ni sia tia tawng lamah harsatna ka nei tihna a ni. Chuan a pha a pha mai a, a tawpah phei chuan a buai ta khawp mai a ni. Pathian khan i kut kha i awmah han zen te te an zen a, han la leh te te an la leh a, phar nasa mai a ni. Phar te chu rapthlak a nia, Mosia lungngai ngawt ang. Mahse Pathianin i awmah khan an zen leh teh te an zen leh a, an la chhuak leh a, nausen tisa ang mai khan a lo dam leh vek mai a, Mosia tan kal mai tawh awm tak a nia. Mahse Mosia khan a la phat ta tho a ni, a a ti tlat mai a. Tah chuan Pathianin a tawp khawk a, a hmanrua tur te hnena a hrilh thin a chu. A ni leh i kut ami kha eng nge ni Mosi? an ti ta a. Khatah khan kan chhinchhiah tur chu Beram a venna Pathianin a koh hma a a hnathawh thin a talent maw a skill kha a hmanrua kha tiang kha a la keng ran a ele tiang a ti a ni. Chuan chu tiang chu Pathianin a ropui zia hman tarlan nan a hmang thei ni tih entir nan han paih te an tia chhuatah an paih a tah chuan rul ah a chang ta a ni. Chuan a tlan chhe ta a, Khaih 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 Mose, a meiah sawn la la han la leh teh a ti a. Mose chuan a awi lo ngam si lo, rul mei chuan khawih leh a, tah chuan tiang ah a chang leh ta a ni. Chuan nichinah han ka chhiar a, Tin nangin he tiang hi i keng anga, chu chuan thil mak te i tiang a ti ta a ni. Kan hrethiam em? Ka rawngbâwl ṭan tirh hian ka insit thei lutuk a ni. A kan sawi lawk anga mak pawh i min ti mai thei a, ṭan a na ve thei a. Sanghnih pathum khan KTP General Conference ah naupang te hian Speaker ah min rawn ruat thut mai a. KTP General Conference kal ṭhin ka nia, mi tam zia a sing tel pungkhawm an ni. Ka huphurh lutuk hi maw? Engtin emaw hian Lalpan min rawn tih te kha ka beisei a ni. Mahse, hei dik tak chuan ka tang lutuk kha ka height pawh hi tlemin inch hnih vel tal han san deuh kha ka chak a, a chhan chu mipui zinga thusawi tur khan. Tin, ka colour pawh hi tlema brightness rawn pek deuh a han en deuh phet te kha a chak awm ve a ni, thalai sing tel hma thusawi tur chuan. Chuan ka inbuatsaih a, Ah, ni danga ka inbuatsaihna aia special deuha inbuatsaih te ka chak a, a chhang chu a chhan chu chu audience khan tam lutuk dawn tih ka hriat avang khan. Mahse engmah Pathianin thil thar kha min pe lo ni. Chuta tanga ka hmuh chhuah ta ka chu Mosia hi ni ta ni. Thil ropui lutuk ti tura Pathianin a koh khan van atangin silver colour emaw gold colour emaw tiang thar maw music nen fiu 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 tiin tiang kha rawn thlawk thla se chuan Mosia bulah khan rawn inphun se kudung han ti se chuanin tiang te khan phu hlurh hlurh se la Mosi he tiang mak khi i keng anga tichuan. Aigupta ramah chuanin i zuk kal dawn ni chu ti se Mosia tang khan a confi deuh ang tiro. Mahse Pathianin a ti duh miah lo. A tira a kawl sa a tiang kha Pathianin hman a tum a ni. Ropui hi ka tia. Chu chuan min min ti min ti thlamuang ta huai mai nih chu. Nang pawh kei pawh rawngbawlna atana thahnem ngaihna bik kan neih chang te a awm ta. Huphurh bik kan neih chang te a awm ta a. Chumi tur atan chuan tlema thil mak danglam deuh min rawn thuam te kha kan han tia. Amaherawh chu maw, nizana kan sawi bawk simple gospel kan tih bawk, Pathian hian kan awm ang anga amah rinchhan mai tur leh Kan kawl sa hi ama hman theih tura midangte ei tur atana pe mai tur hian min lo min lo duh nia. Niminah khan availability kha kan sawi tiro kha Deborah kha ka la hre reng a nia. Aw a kan in en lawk tunah hian. Chuan i ka sawi duh chu kha kha tunah hian i inphal tlat loh chuan lo haw suh aw i dollar tlem te te kha Pathianin a hmang thei miah lo, tam deuh pawh kha a hmang thei chuang lo. I talent ropui deuh kha maw Pathian tana i pek loh chuan a tham ral vek dawn. Pathian tana i pek chuan insit hle mah la, sangha leh chhangper tlem te mipa naupangina a pai hmanga mipui sanga hrai nana a hmang ang chiah khan Pathianin a hmang duh a, chuvang chuan something nichina kan tih chiah tunah pawh hian i kuta mi kha enge ni a tih kha lo ngaihtuah rawh le. Tin, nangin he tiang hmang hian thil ropui te i ti ang, thil mak te i ti ang, an ropui rem rem khup a, aw le, a ti ta, Mosia chu kal ta a. A tiang beram ve nana a hman reng kha a keng a ni, keng zel a. Chuan Aigupta zuk thleng a, Faroa lo luhlul nasa khawp mai a, tah chuan thil mak an ti ta chiah mai a ni, a tiang kha rul a an chantir a, Pathianin a tir che tih proof na awm em? Umm, rul a an chantir a. Chuan Aigupta ai kaihthiam, dawithiam ho khan an lo thei ve ngang mai a, umm, Pharaoh khan han chantir ve ro le, an ti a. Aigupta ai i dawithiam ho pawh khan an chantir ve mai a ni. Mahse, Mosia tiang khan a ei zo ta vek a. Chuan Pharaoh thinlung a lulul lutuk a, a tiang khan tui an chiah a, Aigupta ram tui zawng zawng kha thisen a an chang leh ta vek mai a ni, lui zawng zawng kha in thei lovin. Chun chu tiang chu an tangkai ta khawp a, chu tiang tlawm te kha Pathian ropuina atana Pathian hman theih tura a inpek chuan engtinge kha DL Moody-a'n mi mi me thei ve tawk nia inhria kha kum 40 Mosia kha engmah ni lo kum 40 ah an awm phawt a, chutah Pathianin engmah ni lo a hman theih zian an chian tir ta tak tak chuan maw a ban an phar a tiang nen Tuipui sen a inthen ta phuk phuk mai a, chu mai ni lo thlalerah tui a awm si lo va, an phun mur mur a, a nuai tel thih hma bakin an awm a. Chutah Mosia khan a hmang thang lutuk tawh a niang, Khawnge, tui chu kan vuak chhuah sak ang cheu a tia, kan an tih te kha Pathian pawi a sawi ta hial a, a confi leh ta lutuk a niang. Tichuan chu tiang chuan lungpuiah tui an vua a, tui a lo chhuak ta hawk hawk mai a. Chu tiang chu maw Pathianin a hmang duh a, Ka thu tawp nan hei hi ka hmang deuh mai dawn. Unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung Pathian hman theih turin in tiang kha in hlanah, in taksa kha hlanah ka ngen a che u, tiin vawiinah hian a tlang kan kawm mai dawn a ni. Chu tiang ropui chu Mosia khan a ropui loh tehlul nen, a sit tehlul nen Pathian tana hman theih tura an release chiah, an thlah chiah khan Pathianin a hmang ta a ni. Tunah hian nang pawh in inchhungkhurah i fate chhandamna thupuan chhuah nan a hmang duh che a, i theih tawk khan ti rawh. I pasal kha maw tunah hian rawn inkhawm duh lo vem? I a tul chuan i pun tho ang Pastor te ama erawh chu nichina kan sawi khan nangmah khan khur hlawk hlawkin a lu chunga kut khatin han tawngtai teh. Zu a rawn nam ther ther em? A vau thin che em? Tlawmna puan sin la han tawngtai chhin teh. I tiang kha han hmang teh. Thusawi thei takin maw Mizoram hmeichhe speaker pi nghak i teh anga thusawi theihna kha a pe nghal kher lo vang che. Amaherawh chu nangmah khan tiang a awm a, chu i tiang hmang chuan thil ropui Pathian in tih a tum a ni. Chu chu a taka hmutu kha Mosia a hla lutuk in tih chuan hetah hian kei pawh hi ka awm e. Engmah ni lo tawngkam thiam lo mi mawl lutuk thiamna nei lo mihring hi Pathianin ka phak ang tawka ka inpekna hmang hian thil ropui min hmuh tir thin. Vawiinah pawh hian inhma min din tir mek a nih hi. Chuvang chuan vawiinah hian Pathianin Kan hnenah thil ropui tih a duh a, rilṭam ten nang leh kei hi min nghak a. Ei tur pe turin tunah hian i kut kha phar chhuak la, Pathian, Lalpa hmang rawh ti la, i lei te kha Lalpa hmang rawh ti la, tin, i neih te, i chhungkua te kha Lalpa min hmang rawh ti la, vawiinah hian midang ten ei tur an hmuh theihna tur atana a hman atan i kut a awm kha, Mosia kuta tiang a kawl thin a kha Pathian ropuina atan hman theih a, A buatsaih ang khan phal takin vawiinah hian midangte hnena ei tur pe turin, Pathian ram tizau turin vawiinah hian Kohhran hote phur takin, hlim takin min hmang duhtu Pathian hnenah kan kuta awm min zawh hi hria ila, kan talent nia kan hriat ang ang hmang khan Lalpa leh a Kohhran ropuina tur leh a ram zauna atan ho u, i inhmang ang u, midangte tan i luang chhuak ang u. Pathianin Krista aia palaiah nang leh kei hi min thlang si a, God's ambassador kha maw Billy Graham chauh ni lovin nang leh kei hi khawvelah a aia palai ambassador ni turin min dah a. Chuvang chuanin vawiinah hian lawm takin chu khawngaihna rawngbâwl hna thawk tur chuan kan thuzir hi i ṭin ang u tiin Kohhran mipuite kan inngen a ni e. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.